Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chibai bukna Petera Isua Krista tirhkoh chuan Ponto ram te, Galatia ram te, Kapadokia ram te, Asia ram te, Bithunia ram tea darh ho awm awih tur leh Isua Krista thisen theh dawng tura thlarau tih hrana Pa Pathian hriat lawk anga thlan te hnenah chuan in chungah khawngaihna leh remna tih punin awm rawh se. Beiseina nung Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mithi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Ro chan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo vana intana khek chu hmuhna turin. Chhandamna hun hnuhnunga lang tura paisa chu hmu turin Rinna avangin Pathian thil tih theihna a ven chu in ni. Chu miah chuan nasa takin in hlim a ni. Tunah a tul chuan thlemna tinreng avangin lungngai rih mah ula, inrinna fiahna a rangkachak maia fiah hnu pawha boral thin aia hlu zawk chu Isua Krista inlar hunah chuan fakna leh chawimawina leh ropuina tur a lo nih theih nan. Amah chu hmu ngai lo pawhin in hmangaih a, amah chu tunah hmu lo mah ula in ring a. Lawm sawi hleih theih loh leh ropui takin in hlim em em thin. In rinchhan in thlarau chhandamna chu hmuhin. In chunga khawngaihna lo thleng tur chu hrilhlawktu zawlneiten Krista thlarau anmahnia awm chuan Krista tuarna turte leh chumi hnua ropuina awm turte chu a hriat lawk tir lai te khan eng hun nge ni, eng ang hun nge ni a hriat tir thin tih chhui chhuah tumin Chu chhandamna chanchin chu an zawng a, ngun takin an chhui thin. Chung thu chuan mahni rawng inbawl lovin nangmahni rawng an bawl zawk tih an hnenah hriattir a ni tawh. Chung thu chu van atanga tirh chhuah Thlarau Thianghlim tanpuiin chanchin tha hrilhtu che u khan tunah an hrilh cheu a. Chung thil chu vantirhkoh ten bih an duh thin a ni. Nun thianghlim nei tura sawmna. Chuvangin in rilru puan vengin ngaihven ula, Isua Krista inlar hunah chuan khawngaihna a rawn ken sak tur che u chu beidawng lovin beisei zel rawh u. Fa ti awi teh angin in hriat loh laia in hmanlai chakna anga awm lovin, a kotu che u a thianghlim angin nangni pawh in chetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih zia ka nih kha. Tin, thlei bik nei lova mitin hnathawh ang theuh a ngaihtuah thintu chu pa anga in lam chuan heta in cham chhung zawng ṭih dekin awm rawh u. In thlahtute pek chhawn in awm dan engkhaw ni lawi lo laka ta chu thil chhe thei. Tangka rua leh rangka chaka tlan in ni lova, beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai. Nimahsela, hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a. Amah avangin mithi zinga ta kaithotu leh ropuina petu Pathian ringtute in ni a, inrinna leh inbeiseina chu Pathianah a awm theih nan. Unaute u, hmangaih tak tak turin thutak zawma in thlarau in tih thianghlim tawh avangin thinlunga thahnem ngai takin in hmangaih tawn rawh u. Chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu nung reng leh awm rengah chuan chi chhe thei lo laka piang thar in ni zawk si a. Mi zawng zawng hlobet ang an ni a, an ropuina zawng zawng pawh hlobet par ang a ni. Hlobet chu vuai a, a par chu a tla a, Lalpa erawh Lalpa thu erawh chu chatuanin a awm reng a ni tih a ni si a, chu chu a ni chanchin tha thu an hrilh che u kha. Bung hnihna, Lungnung leh hnam thianghlim chu. Chutichuan sualna zawng zawng te, ngamthlemna zawng zawng te, vervekna te, itsikna te, sawichhiatna zawng zawng te chu bansan ula, nausen pianghlim te angin thlarau lam hnute engmah pawlh lo chu chak rawh u. Chumiah chuan chhandamna tling khawpa inthan len theih nan Lalpa chu mi khawngaih thei tak a ni tih inhriat tawh phawt chuan Amah chu lungnung mihringte duh loh nge? Pathian ngaihah erawh chuan thlan leh hlu tak a ni. Ama hnenah chuan lo kalin, nangni pawh lungnung te angin thlarau lam ina rem chhohin in awm. Isua Krista zara Pathian lawmzawng thlarau lam inthawina hlan turin Puithiam thianghlim ho in lo nih nan. Chuvangin Pathian lehkha thuah chuan, Ngai teh u, Zion-ah chuan a kila lung pawimawh ber thlan hlu tak ka rem a ni. Amah ringtu chu a mualpho lovang tih a chuang a ni. Chutichuan nangni a awite tan chuan hlu tak a ni. A awi lo te tan erawh chuan in satu ten lung an duh loh kha chu ngei chu a kila lung tangkai ber a lo ni ta. Tlukna lung leh dalna lungpui lungpui nen an awi lo va, thuah chuan an tlu si thin a. Chutianga ti tur chuan ruat an ni reng bawk a. Nimahsela thim ata chhuak a, a eng mak taka lut tura kotu che u thatna chu in entir theih nan nangni zawng chi thlan Lal puithiam ho hnam thianghlim Pathian mite ngei in ni si a. Hmanlai khan mi reng in ni lo va, tunah erawh chuan Pathian mi in ni ta a. Hmanlai khan zah ngaihna in hmu lo va, tunah erawh chuan zah ngaihna in hmu ta. Pathian bawihte, duh takte u, mikhual leh khualzin in nih avangin thlarau do thintu tisa chakna te bansan turin ka ngen a che u. Zentel te zinga inchetzia mawi tak ni rawh se. Chutichuan thil tisualtute anga an sawichhiat che u kawngah chuan In thil tih that an hmuh teh avangin fanin an awm hunah chuan Pathian an chawi mawi thei ang. Lalpa vang chuan mihring ruat apiang te hnenah intu lut rawh u. Chung nunga awm lal ber hnenah emaw, thil tisualtute chunga phuba la tur leh thil tha titu titute fak tura tirh thil tha titute fak tura tirh chhawn ram awptu hnenah pawh hei hi Pathian duhzawng a ni si. Miate thusawi fing lo chu thil tha tia intih dan hi zalen in ni a. Nimahsela in zalenna chu sual khuh nan hmang lovin, Pathian bawi a awm nan hmang zawk rawh u. Mi zawng zawng chawimawi rawh u, unaute chu hmangaih rawh u, Pathian ṭih dek rawh u, Lal ber chu chawimawi rawh u. Krista tuarna entawn tur. Chhiahhlawh te u, ṭih dek hlirin in hotute thu thuin awm rawh u. Mi ṭha leh mi nunnemte lakah chauh ni lovin, mi nunrawngte lakah pawh. Miin Pathian hriatna avangin tuar loh tur tuarin, lungngaihna a tuar hram hram chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni si a. Insuala kutthlak in tuarin chhel takin tuar mah ula fak enge in hlawh thin. Amaherawhchu thil in tih that a, in tuarin chhel taka in tuar chuan chu chu Pathian lawm zawng a ni. Krista pawh khan a tuarsak che u avangin hetiang ti turin koh in ni asin. A hniaka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. Ani chuan thil reng a tisual lo va, a kaah ngamthlemna a awm hek lo. Mi hauva a awm laiin a hau ve thung lo va, a tuar laiin a vo lo va, fel taka ngaihtuah thintu a hnenah chuan a inpe zawk a. Sual lamah te thi tawhin felna lamah kan nun theih nan amah ngeiin thingah khan a taksain kan sual te a phur a, amah vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Beram bo anga inbo kha inbo kha Tunah erawh chuan in thlarau vengtu leh hotu hnenah chuan inkir leh tak hi. Bung thumna nupa nun dan tur. Chutiang bawkin nangni nupuite u, mahni pasalte thu thuin awm rawh u. Chutichuan, an zinga tu pawhin thu chu awi lo mah sela, thu lovin an nupuite chetzia a hnehin an awm thei ang. Ṭih dek chunga in chetze thianghlim enin, tin, in incheina chu pawn lam incheina, samphiar te, rangkachak ṭhi awrh te, silhfena inthuam te chu ni lovin, Thinlunga mihring thuruk chu rilru thuhnuai rawlh leh nunnem, silhfen chhe thei lova inthuam ni zawk rawh se. Chu chu Pathian mithmuhin a hlu em em a ni. Chutiangin hmasanga hmeichhe thianghlim Pathian ringtute pawh kha mahni pasalte thu thua awmin an inchei si thin a. Sarin Abrahama chu Lalpa tiin a thu a awi ang khan engmah hlau lova thil tha in tih tlat chuan Sari fate in ni ang. Chutiang bawkin nangni pasalte u, in nupuite nen in khawsak danah bel ke awl zawk an ni tih hrethiam ula, khawngaih thil pek nunna chanpuitu che u an nih hriain chawimawi rawh u, tichuan in tawngtaina te dal a ni dawn lo nia. Felna avanga tuar. A tawp berah chuan in zain rilru hmun khatin awm ula, in lainat tawn ula, unau angin inhmangaih ula, khawngaihna nei ula, thuhnuai rawlhin awm rawh u. Sual sualin thungrul suh ula, Hauna hauna in thungrul hek suh ula, malsawm hlauh zawk rawh u. Hemi avangin koh in ni si, Malsawmna chang tur hian nunna hmangaih duh leh ni tha te hmuh duh chuan sual lakah a lei veng tha sela, a hmui pawh ngamthlemna thu sawi lo turin veng tha rawh se. Sual hawisanin thil tha ti rawh se. Remna zawngin um zel rawh se. Lalpa mit chu mi felte chungah a fu a, a beng pawh an tawngtaina lamah a chhi si thin a. Amaherawh chu Lalpa hmel chu thil tisualtute chungah a awm thin tih a ni si a. Thil tha lama thahnem inngaih chuan inpawikhawihtu tur tunge awm ang? Nimahsela, felna avanga lo tuar ta ang in nih chuan in eng a thawl ang. An hlauhawmna chu hlau suh ula, mang ang hek suh u. Amaherawh chu in thinlungah Krista chu lalah ruat rawh u. Nangmahni awm in beisei chhan zawt apiang che u chhang turin inpeihsa fo ang che u. Nimahsela thuhnuai rawlh tak leh ṭih dek chungin chhia leh ṭha hriatna thiang tak nei ula, chutichuan an sawi chhiatna che u kawngah chuan Krista-a inawm dan ṭha tak sawi hnawmtute chu tihmual phovin an awm thei ang. Thil sual tih avanga tuar ai chuan Pathian remtih zawng a nih chuan thil tha tih avanga tuar hi a tha zawk si a. Pathian hnena min hruai theih nan Krista chuan sualte avangin vawikhat a tuar bawk si a. Mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar a, tisa ah chuan tih thihin a awm a, thlarauah erawh chuan tih nunin a awm ta a. Chu chuan tan ina awm thlarau awmte hnenah chuan thu a zuk tlang au pui a. Chu chuan hmana Nova dam laia lawng siam chhung zawnga Pathian dawhtheihna in a nghah lai khan an awi lo va. Chu lawngah chuan mi tlemte, chu chu mi pariat tihna a ni, tuia chhandamin an awm ta. Chumi anpui baptisma chuan Chumi anpui baptisma chuan Isua Krista thawhlehna avangin tunah a chhandam che u a ni. Tisa bawlhhlawh tihfai mai ni lovin chhia leh tha hriatna thianga Pathian lamna hi a ni zawk e. Isua Krista chu vanah kalin Pathian ding lamah a awm a, vantirhkoh hote thuneihna te, thil tih theihna te ama thu thu a awm tirin a awm a. Bunglina nun inthlak. Chutichuan, Kristan tisa a tuar avangin nangni pawh chutiang rilrukna in inthuam ve rawh u. Tisa a tuar tawh chuan sual a bansan tawh si a. Chutichuan tun hnuah tisa a inlawm chhung zawngin mihring chakna lamah te awm tawh lovin Pathian duhzawng lamah in awm tawh ang. Zentel te duhzawng tih nan leh hurnaah te, taksa chaknaah te, uain hehnaah te, Zu hmun hlimnaah te, zu inhonaah te, milem biakna tenawm takah te awm nan tun hma kha a tawk tawh ang. Chungah chuan anmahni nawmsak bawl luat anga inbawl ve tak loh hi mak an ti a, an sawi chhi an sawi chhe thin che u a ni. Anni chuan mi nung leh mitthi te ngaihtuah tura inpawisa hnenah chuan an chanchin an la sawi ang. He mi avang hian a ni mithi te hnenah pawh chuan chanchin tha hrilh a nih ni. Tisa a awm mihring te anga ngaihtuahin an awm a, thlarau erawh a Pathian anga an nun theih nan. Pathian thil pek enkawltu tha. Nimahsela, thil zawng zawng tawpna chu a hnai tawh a. Chuvangin in tawngtai theih nan rilru fel tak puin fimkhur rawh u. Eng dang zawng aiin in hmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna insual tam tak a khuh si thin a. Phun nawi lovin in mikhual tawn ula, mitinin thil pek in hmuh ang zelin Pathian khawngaihna tinreng enkawltu tha te angin chung chuan rawng inbawl tawn theuh rawh u. Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna pek ang zelin bawl rawh se. Chutichuan Isua Krista avangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Amen. Kristian nih vanga tuar. Duh tak te u, in zinga fiahna nasa tak lo awm, nangmahni fiahna tura in chunga lo thleng hi thil mak in chunga lo thleng angin mak ti suh u. Krista tuarna te tuarpuitu te in nih avangin lawm zawk rawh u. Chutichuan a ropuina a lo lan hunah chuan nangni pawh hlim takin in lawm thei ang. Krista hming avanga hau in nih chuan in eng a thawl e. Thlarau ropui tak, Pathian thlarau chu in chungah a awm si a. Nimahsela, in zingah tuman tual thattu a nih avangin emaw, rukru a nih avangin emaw, thil tisualtu a nih avangin emaw, midangte thil tih relsaktu a nih avangin emaw tuar suh se. Amaherawhchu, Kristian a nih avangin tuar sela zak suh se. Rorelna chu Pathian chhungteah hian tan a hun tawh si a. Tin, keimahni maha a tan hmasak chuan Pathian chanchin tha thu zawm lote tawpna chu engtin tak ni ang maw? Tin, mi fel mah chhandam hram hram a nih chuan Pathian ngaihsak lo leh misual chu engtin tak ni ang maw? Chuvangin, Pathian remtih zawng anga tuarte chuan thil tha tiin an thlarau te chu siam tur rinawm tak hnenah kawl tir rawh se. Bungngana Pathian beramte Chutichuan in zinga kohhran upate chu kei in upatpui Krista tuarna te hretu ropuina lo lang tur chang ve tu tur hian ka fuih a che u. In zinga Pathian pawl ho awm chu enkawl rawh u. Tih tur a nih avang ni lovin Pathian thu anga chak chung zawkin hlepna bawlhhlawh duh vang ni hek lovin rilrua duh tak zawkin in chan te chungah intilal hek lovin pawl ho entawnan insiam zawkin ho rawh u. Tin, Beram vengtu lal ber chu a lo lan hunin ropuina lal lukhum vuai thei lo chu in hmu ang. Chutiang bawkin nangni tleirawl deuh teh u, upate hnenah intulut rawh u. A ni, in zaiin rawng inbawl tawn theuh turin thuhnuai rawlhna in inthuam rawh u. Pathianin chapo te a dodal a, inngaitlawm te erawh chu khawngaihna a pe si thin. Chuvangin a hun teah chuan a chawimawi theihna tur che uin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan intihnuai ula, an in a ngaihsak thin che u vangin in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Ngaihven ula, fimkhur rawh u. Inkhingpui Diabola chu sakei bak nei rum thin angin a ei theih tur zawngin a phi ruai thin. In unau khawvela awm ho te chungah chuan chutiang tuarna chu a thleng ve a ni tih hriain ring nghet taka awmin amah chu do rawh u. Tin, khawngaihna zawng zawng Pathian, a chatuan ropuina chang tura Krista a kotu che u ngei chuan a reilo te in tuar hnuan a siam tha famkimin a ti nghetin a ti chak ang che u. Ama hnenah chuan rorelna chu chatuanin awm rawh se. Amen. Chibai bukna. Ka unaupa rinawm taka ka ruat Silvana kutah hian nangmahni fuihna leh nangmahni fuih leh chu chu Pathian khawngaihna tak tak a ni tih hriat tirin tawitein in hnenah ka ziak a ni. Chungah chuan ding nghet rawh u. Babulon khua awm nangmahni anga thlan nu hian chibai a buk a che u. Chutiang bawkin ka fapa Marka pawhin chibai a buk a che u. Hmangaihna fawha fawpin chibai in buk rawh u. In zinga Krista a awm apiang te hnenah chuan remna awm rawh se. Amen.